Vawiin ni atana update tur chu Hantavirus Patient Zero kha tunge a hming tih a ni a. Amah kha chu Dutch mi ni tih kan hria. Dutch mi kan tih hi chuanin Netherlands lampanga mi an ni tihna a ni a. Tichuanin he virus hi khawi atanga a kai chiah nge tih kha tunah chuanin kan rawn thlur bing dawn a ni. Tichuanin Hantavirus Patient Zero hming chu Leo Schilperoort a ni a, amah hi ornithologist a ni. Ornithologist te chuanin sava chungchang hi an zir a, sava enge a han hram dan te leh an thlawh dan te, khawi atangin nge khawi lamah an pem dan te, tichuanin anmahni taksa Maw kan lo hmuh dan te hei anmahni an hmui, an mit, an beng, an thla te maw an mei te an taksa ruang am kan tih ang chu khatiang kha a zirtute hi ornithologist te hi an ni ta a ni. Tichuanin an sawi dan chuanin hem heng sava te leh hmana dinosaur hun lai khang ho kha genetically in an relate te an ti a, chung ho te pawh chu heng ho hianin an zir a ni. Hemi a hna vang hi a ni ngei ang a, a nupui nen hianin South America ah hianin hemi sava a bik takin a hming chu Darwin's Caracara an tih hi. Hemi hi zir chiang turin South America lamah an zin a ni a. Engte ka tih an mahni hi experience an ni ta a ni chu ornithologist kan tih tawh kha. Tichuanin Uruguay, Chile leh Argentina velah te he lawng cruise MV Hondius lawnga an chuan hma hian an lo zin vei vak kual a nih chu maw heng sava te zir chiang tur hian a ni ngei ang a. Tichuanin heng sava te hi he mite ram he mite hmun maw ram ti mai ila Uruguay, Chile leh Argentina atang hianin engtin khatiang Chile eh Chile Chile leh Argentina hian a bikin an tam lehzual a hemi ih Darwin's Caracara hi a bik takin Patagonia ah a tam bik a nih chu maw. Tichuanin. He Patagonia ah hianin heng Darwin's Caracara an tam bikna lai hmun chu hemi landfill kan tih maw tawp tinreng hnawk tinreng kan ah an paihna hmun kha khatah khanin an tam a ni chu he Darwin's Caracara sava tih hi. Tichuanin heng hi engte kan tih ang keini nena bawlhhlawh paihkhawmna kan tih ang mai mai hi ni lo ta a, sazu te an awm ta a, sazu sazu a bik takin he Andes virus Kengtu bik hi Pygmy Rice Rats an ti a ni. Pygmy Rice Rats hi hemi hi khawvela Andes strain engtin ka tih ang ih a carrier maw a rawn a carrier tu a ni a. Heng Darwin's Caracara zir chiang tur hianin heng ornithologist te ho hianin hun tam tak eng nge heng sava an zir chianna hmun angah hian an awm thin ni chu. Chuta tang chuanin he kan pu Leo Skilperoort-a pawh hi hantavirus Andes strain a lo kai dan te pawh chu a ni thei a ni. Tichuanin kan hriat tawh angin he Andes virus hi 40% fatality rate kan tih tawh kha a hlauhawm a nih chu Covid ah hian a hlauhawm a thih theihna chance hi a sang daih zawk a ni. Amaherawh chu ram WHO te hianin a hlauhawm loh a hlauhawm loh an ti a. Amaherawh chu thil reng reng hi chu hetiang ngai chuanin official WHO pawh ni se langin eng pawh ni rawh se lo rin ngawt hi thil finthlak ber hi a ni thin loin ka hria. A chhan chu Thil hup beh thil thil engkim hi min hrilh tha duh ngai lo heng sorkar ho hian chuvang chuanin kei pawn ka ring em em lova amaherawh chu thei ang tawka lo inven hi a tha a lo inven thei loh a nih pawhin kha kha chu thu dang ni rawh se. A tira an han sawi dan vel angah kha chuanin enge ih inhale vanga kaichhawn theih ang khanin an han sawi deuh bik a amaherawh chu hnuah chuanin kha Flight attendant in a lo kai tak ah chuanin droplets te pawh in thei tin ta a ni. Tichuanin tunah phei hi chuanin hazmat suit in an in bel tawh a ni maw? Hemi damlo te enkawl tur leh eng nge lo dawng sawng tur hianin hazmat suit hlir hi an in bel tawh a. Tichuan han ngaihtuah zel ta ila kha patient zero he patient zero nupui kha An khami lawng atanga a chhuk khanin amah chuan chhuk lo kan tih kha a thiante pawh maw khami lawnga eng nge hei i chhuk ve tur te leh eng nge amah han haw pui tur te maw lo khawngaih tu te khatiang kha an awm dawn ta. Khang ho zing an kal khanin a nupui kha tah khanin pum lam nuam lo an tawh a nih chu. Tichuanin Johannesburg an va panpui ta kha a ni a. Johannesburg atang khanin Netherlands pan turin. thlawhna dang a a la leh a ni. Amaherawhchu khami thlawhna dang Netherlands pan tura a tihnaah khanin thlawk chhuak thei lovin ih a collapse ta a nih kha. Tichuanin attendant in a pui a, tichuanin hospital ah an kalpui a, darkar 24 hnu ah chuanin a boral ta a nih kha maw lo, darkar 24 chhungin a boral ta a nih kha. Khatiang kha nia han ngaihtuah ta ula, khami lawng atanga khami lawng chhungah khan mi engzat nge an han eh an han spread ang a han infect ang maw a chhan chu lunch breakfast lunch dinner an ei ho vek a an ei ho vek a chu mai bakah eh engtia ka tih ang umm group activities te an nei bawk a tichuanin kha lawng atang khanin hantavirus ni te khatih hun lai khan an la hre bawk si lova. Kha kha mi lawng atanga eng nge hmun dang destination nei tur ho te an lo chhuk mai bakah amah khawngaih a lo kalpui turin tikhanin ha engtin nge a thiante kha nei ta tikhan Johannesburg an kal a, Johannesburg an kal dawn khanin hazmat suit hi an an ha lo hrim hrim ta a, hakna chang pawh khan an la hre dawn lo hrim hrim ta a ni. Chutah chuanin thlawhnaah khanin mi engzat nge? a kai ang a, tichuanin Netherlands pan tura thlawhna chhungah khan mi engzat nge a kai leh bawk ang a, tichuanin airport ah khanin maw Saint Helena hmunah khan airport ah khan mi engzat nge a kai ang a, tichuanin Johannesburg airport ah pawh khan mi engzat nge a kai ang a hriat loh. Khatiang kha nia eng pawh ni se lengin chanchin thar te awm zel chuanin kan inhrilh zel dawn nia kei chu hei ka tui a ka rawn share ve cheu nih hi umm tih zawng kha ni e.